Damdawi in Rauhsan Tawh kan Riak. Ole tau chong run channel min lo to saktu te in zawain chi bai thaber ka buk le ave ka cheu. Chum khatsu kan thian hawen picnic turin kan chuaka. Ke hi Rikia kan ni a. Ka thian te Denia, Michaela, Jacopa, Cindy i, Rinzuali, Mary i, Christy te kan vain pariat kan ni. Kapa bolero chu kengin kan chuaka. Kan vai hian in ngai zong ve kan ni a. Anuam po kan ti phian mai. Kan chua don po chuan kan phurtlang le a. Kan kaltum na mun hi ala tham dewa wangin a chua po kan chuak ma a. Tum anga kan om chuan tlai erong bol hun vela thena zan in le atuk zan ri a atuk le zinga ho chu kan tumani. Kan mamo tur po kan keng kim thokhat viau mai. Kan ria na mun tur thlen hlan po chu kan ngak le tlang le to a. Motora te chuan zai play in kan hlim tlang dar dar hle. Kan rin a in kan tluang phiana. Kan thlen hun tura kan rin ai ma dei chuan kan thleng theya. A mun vel po chu alo nuam phian mai. Kan thlen chuan ala ma thawa ti in kan chol khomuang deta. Chumi hnu chuan kan rian tur puan in chu kan zar tan vela. Mun lia zarin in ngai zong theu kan ni awang chuan pahni te te mut vek chu kan ril ru kani. Hun nuam tak le hlim om tak man chu kan tuma. Ma se a hnu lea kan in chirang ti chu tu ma chuan kan ring phal lo. Zan kamu tur zung tura ka chua le chuan ka thian pa te puan in kai ka vemel chu. Ka thian pa chuan abial nu chu alo chun tuk lo lo mai. Nui deuh sukin kai ni pon kan ti ve don ti in ka lu sana. Atuk zinga chuan zan lam hun kan mang nuam ani che kang chu. Kan thau nuam hlom khop mai. Chuan lama te chuan luya te chuan tui te chu kan chenga. He hmuna in ti hlim theina tur oma pianga chuan kan in ti hlim ani ber mai. Ma se hun chu dan thei ani si lawa. Nuam ti in hlim viau mai la. He hmuna cheng reng thei kan ni si lo. Ho zai kan rel hun chu alo thleng le ta. Hun kan mang nuam hlom boka. A ho lampang chu kan tha azoi deuh ngoi ni mai in ka sia. Pei lo hle mai la motor chuan kan in khal ho le ta nge nge a. Kan motor po chuan kan ho pei lo zia chu a sia nge ni. Kong zat ve po kan latlan lawang tia chuan a thitatlat mai. Han ti nun kan tum point anung thei tlat lawa. A ma te chu kan han hong ve ringota. Thiam la kan nei tlem si. Kan han khar le a. Han ti nun kan han tum le po in anung du der lo. Kan han raninga anung chuang lo. Kan kal na te shep la chu motoran wang si. Kan kal lam point khat tianga thui kha kan tlana. Motor pakhat ma to kan nei lo kha ni a. Kan phone kan han en la in kan om na lai ber kher chu signal abo vek mai si. Tu han phone thei chi kan ni si lo. Motor kan boy pui reilu ta khua po chu alo tlai chak hle maya. Ti vak dana om lo. Kan bu fai ken kan la e zo chuang lawa. Kan motor chiat hmuna chuan e rong kan bol ta ringota. Chutia e rong kan bol lai chuan kan thian te pani chuan signal thatna lai kan han zong nge ti in ram vela chuan an kal chuaka. An ron let le chuan riana tur in that deuh kan hmu an ron ti a. Ka thian pa soidan chuan damdawi in hluyani hmel le kan omna bullok hi Rauhsan to alo ni reng boka. Rauhsan to ani awang chuan ka ngai chu a that chi alo. A chan chu he tiang Rauhsan to hi chuan soi neu neu hi a om thina. Ma se thian te hawin an du tlata wang chuan chu mun lam chu kan pan ta thawa. A mun kan thlen chuan be se ai dein a mun chu alo nuam. Mei chem kan tuma. Keile Denia le Rinzuali kan pathum chuan thing tu turla chuan kan kala. A mun ma vel te chu kan en kuala. Engamoti hian mirap thlat mai. Katha amwang lutuk lo engemo kan ton ka ring thlatani. Thing chu kan pum khat thewa kan ho phei puya. Denia chuan ma hruain alaya kan nula hruai chu kan kaltira. Kan kal phei pa chuan kan hoilet le khera. Chuta chuan thildum mishing ruang am ang deuh nei phevoi hi kawa hmua. Ngoi te u dinglok te u tin ka thian te pahnih chu ka awa. Ka thing ken chu da tha in lai chuan ka thil hmu na hmun chu kawa chhuna. Ma se ka hmu tumang chu engma ka hmu lo. Rin zuali chuan enge aron ti su suwa. A eng ni love ka hmu sual mai mai ni kha kalang u. Kan thian ten vote an lo ti tuang ti in ka kalpuya. A hmun kan va thlen chuan thing om ang te chu lo fom ve in mei an lo chem to a. Kan ei tur nei ang te chu ein kan nui deuh dar dara. Fiam thu in a hmun hi anuam e mai naktuk zan po iriak le lo luang u ti in kan nui ho le dar dar thin. Thing chu thut bial lain kan ti ti a.
chu ti lai chuan denia zun chuak chu thawin kan pia lang thei lo lai chin a thim lai a chuan awa zunga rei po ala zung lawang tia chuan a tre deuh thut chu kan hri a deni enge engtin ngei om kan ti po chuan min chang tu turan om lo chu tiang te ani ta ka chuan man mo zetin kan watlan phei ngala denia kan wa mu chu mak kan ti ngei mai azun na sira chuan hlau nei ti hria tak hian alo thu kom chela kan au po chuan min hri ang poin om lo amit meng te chu awai veka vot ati mel em ringot bok ke chuan ngoi tu local ru mai lum bula hroi pheng u katia azak pahnia chuan domin kan hroi phaya chuti lai te po chuan a hlawani ti hria tak hian aron phule zok thin in chunga om kan ni awangin puanin kan zar du lem lawa ma se mutna tura kan pha chuan kan mutira puanin kan khu treu bok meilum bula chuan kan om tir boka chutiang te ani awang chuan ataksa po alum le ta niang amai mit ching diara keini chuan meilum ai pa in kan mit mei reng tho bo kan thian pa om dana wang chuan kan om anuam lo tlang to nge mai a ma kan ti tia kan nui deuh darang khan kan nui thei to meu lo rin zuali chuan ka soi chak deuh ma se mei chia in an hla wang tia ka soi ngam si lo chu aron soi chuaka denia khan enge muang le khati taka hlau le thabara om chan kha thil dik lo chu a om chiang ani he hmuna hian kan lo riak khiralom ka ngai tha thei to lo reng aron tia mei chedang ho po chuan chu athu soi chu an lo thlop tha khop mai chutia kan soilan lo lo ta ka chuan ril ruwa ka lo ve ka soi chu si lo ka thla ngam lo na te chu ka soi chu ka thing fom lai ka thil hmu te he hmuna hian engemaw tak kan ton karin thu te chu in suan le mai te chu ka rota ma se jacob chuan motor a thabok si lo keya he hmun hlata kal kha pai om lo walom heta hmun nuam tak oma mun dang chu pan lo mai tiang u denia po a thale wat mayang thil mu swal anei mai aniang eng em kan tong lawang ati deuh tlat sia kan mei chia te la chuan ni e zan khat chawni don thowa an lo ti awang chuan ami pa berin a hlawa in soipui kha chu tloma kala deuh si nen zan khat na chu eng po tungila kan ma chhon mai aniang chu tia kan thut khoma kan ti re lai tak chuan denia chu aron thu chuak hlola ka hlau ti chuan aron au chuak ani chu kan ngoi deuh thup lai ani awang chuan kan phu chiang hlom kher mai denia chu pan vatin thian pa ti in kan kuwa hlausu ibula I thian te kan omalom ti in kan hnema midang po chuan an lo hnem hlom deuh sapa ma se chu chuan omzia anei lo lutuk denia chu mule malpo nei lovin a awa atal chiam mai kan man bet hloma rewak lo hnuwa chuan azoi noka tui taka muhilang mai chuan omle ta mak kan ti hlom lutuk engti thei mani si lo chu tiang te kan bo ruak ani awang chuan mei che ho phei chu ma ania zungam po anom to lawa meilum kilbial le chuan kan thu le a rei po kan na thula wang tia chuan denia mutna kan han en chu denia reng kan mutalo mai khonge kalang nichin mai kha chuan amu hil kha ni sia tuna hun rei lo te chungin athom po sia theilo khopin akal bo ni sia mai kalanen chuan hanzon kan tuma ma se mei che ho chuan jacob abula chau om chu an ngam lawa kan vai chuan denia zong turin kan chuak le ta vek mai ani denia chu kan au pa zela ma se denia thom reng kan shelo damdo in pindan sang te chu kan en kuala kan mu chuang lo ato pera naw ne na room thi ni om tak chu ka va en le a denia ni om tak kal phezeu chu ka va mu local ru helama hian tin ka thian de chuk au phaya room kong khara tang chuan kan han en kuala kan thil mu chuan min timur sung theani denia chu akilaya chuan lo dingin ma se ama kan ria denia kha ang to mo lo akilaya tang chuan min lo mel runa amaya chuan thi sen alokai nuang bok mei cheu vinan mu chu an tre teng tung mai ma se mei cheu chu beng dai fatin denia chu kan pan pheita a kan pan phei lai chuan alung oi lawani ti sia tak hian alua thing but mai ke chuan deni hei ente I thian te kan ni hi min hlau su local ro le kan om nalama lo phei ro ti in abana chuan ka wawana chu vele denia chu atlu zoile ta nak mai mi pa ho chuan kan re nalama chuan kan zon pheya kan mut thata a maya thi sen kai mei chewin shuk fai sak an tum chu a maya chuan thi sen reng alo kai to lo
mei che ho chuan an hlau to hle a in son chhuat te po an du rum to ma se in son don po ni la khonge kan kal chuanang hla kan kal thei don chuang lawani khuate war phot sela ti dan a om ma na kan thla chu amuang vak to lo hlomani mei che ho phei chuan min ron thut ngai hlom to hle a in si che tin kan thu hi ani ber thlamuan na chi ni to hek lo chuta le thok le khata thli aron thovuk vuk maya thli tho dan chu ka ngai bel nge amak ka ti deuh tlat chuta le thli thovuk vuk kara chuan nui ri hriat tur aron omta nui in sum ti hriat tak ri riai re ang chu aron oma tirila min tham er mai ka thian te mi paho po chuan an hmela an hlawani ti a hriata ma se ka signal zeu lo anga om tur chuan ka ti a chan chu kan mei chia te in nga na ber kan ni a keinin kan hlau zungin kan mei chia te engtin nge no mang chutia thithovuk vu kara chuan le denia chu aron thutung thuta a mel chu aloin thak le vekto amit meng te chu asen deuh khupa aka atang chuan thi sen alo chuak nuang bok chuta rum em hian min ron melin min ron ko ka o thum teng chuai hian in thi vek don aron ti ani chu kawa han rap tak kan thianu Mary hlaulu tuk phei chuan zun a che thet mai chuta denia mel chu in thlakin za em hian min han nui tak takani kha ka huai sin na zong som khomin deni enga tinge hetiai om engia chan ti in ka zota anui lai chu to makin denia to lo denia thi to ti na thau thura nui war chungin thim lampan chuan chakmang khengin Atlanta dei mai ani chu rilru chu abuai du khop mai denia chu kan mang nge lawang asoyang khan denia chu athi to anga ataksa tharau sualin alu ani ang kan mei chia te ho chuan trapur chungin hong an ti chul to maya ma se ke chuan ho ngo thei kan ni lo kan thian pa denia kha kati chuan mai kala chuan denia chu thi to kha aron tia athi emo thi lo emo kan thian pa kan kalpuya ni a arwang tal chu kan hona ngai atel lo chuan kir thei kan ni lo kati chuan jakopa chuan engruwa man na nge inei aron ti khawa chu tak chu engruwa man nama ka nei lo engtia han ti tur nge engtia malak tur nge ka se thiam te nuai to lo Mary chuan denia kan ngei to na lama hian kan thi pha ve ka nge o ho mayang aron tia chu keipo ka du dan chi ani ma se denia kan thian pa kalsan ngot zong ahar ka ti chutia kan din khom lai tak chuan tui nangrim chetak hian min ron the thot mai arima uin a che em mai le ngal kan hanin en chuan tui mai ni lo thi sen vek hielo ni chuta le athim lai china changbok chuan lubung hi kan mazona chuan aron in the chuak thot mai le kan mei chia ten an mu chu an au tre le tuar to kei ngei po chu ka tre thot chuta lubung chu kan han mu chian chuan kan thian pa denia lubung chu ani chu mai alani lo chu lubung chu le aron mengani chu min ron mel run chung hian horo ti in denia o ngai mai chuan aron soya kan huai sen na in atlin talo damdo in pon lam nia kan hriat lama chuan kan tlan pheita a chuti lai te chuan chu lubung chuan min lan nui zui war mai kan tlan zela ma se kong khar omna reng kan hritalo chulai damdo in hlui chunga chuan kan kwal ringawt mai ani room pakhata chuan kan dom khoma kan thian nu chu thilin ron farin in chung lam kan hoi chho chule kan va au trena sa em denia chu in chunga chuan lo bet train chil thifar do chuan min lo en ani chu tholom thutin kan tlan chuaka kan in hlau noi mai keile rin zoli le Mary chu kan in zuya midang kan thian te chu khonge an om kan hre to lo kalna tur lambik po kan hre thei lo chu damdo in zaw lo te a chuan kan bo hi ani ber to kan room mu chuan kan lu tok maya chuta kan thil mu chule Christy le Jacob chu thutlenga chuan hnungmin chhonzong hian an lo thu a Jacob Christy tin kan awa min chang lo an thutna bul kan thlen chuan an thutna chukai herin an hmel kan han mu chule ka du theilo Jacob le Christy chuan mishing dam lai hmel reng an lo pu to lo an hmel adang veka an mita tang chuan thi sen alo luang ngei bok an mar kan han khoya an lo thi fel vek to hi lo ni in sum har ka tinge mai khonge mai kala le sin di hi an omang an lo thi ve to mai angem keini po hi engtik nge kan thi veang denia soyang deuh khan kan thi vek don ani hi ka ti a chuta kan room kongka chu ron ri khepin
kan han hoi phei chu mai kalale sin di chu hlo mel takhian an ron in kai lu ta Jacob le Christy ruang an mu chu an ron trap hom hom mai sin di chuan ka ho du kala thi du lo tina trap chiam chiam maya kan thil ton wanga kan chi aina sat luata kan thil ton wanga kan chi aina sat luata darza bo kan en man lo sana kan en chuan jinglam dar ni alo ri don to khowar nan hun atam to lova ma se chu po lo ni ta te reng se khowar ma hian he tharau sol hian min tha man vek atum karing khowar hun hi kan ngak thleng thengem ngai tu na thara ka nei damdoi in room tuk vera tang hian chuang chhokila pona chuan he tharau sol hi achet karing lo tatlat mai ka thian te chu shilin tuk ver lampan chuan kan kala ma sele chu tharau chuan karil ruwa siamani tuk ver chu ain khong ri bur bur mai ain honga ain khara kan tan chuan kal ngam na chi zia zanga ni talo chu ta le chu tuk ver in khong atang chuan denia chu aron wak lu them them mai ani chu vele tlan ru ti in room atang bok chuan kan tlan chuak zui le ta a ma se sin di kan zinga chuan atel vele ta tlat lo zong tura let le thei ani to si lo kan ma zona chuan kan tlan mop mop maya a ma sabera katlana ma se thil ka pala wang chuan katlu bok khup thlor mai ka hnunga mi te po chu an ron tlu ve bok ka thil pal kan han en chian chuan sin di ka thi du lo tia tap hom hom ngei mai kha arwang chu kan kalna zona chuan alo mu zoi reng ani chu ril ru anadu kher mai tuna chuan pali che kan dam ta engtika nge kan nun na hi lakin aum ve ang thi na nen chuan nai te kan om ho sia sin di ruang chu tra du viau mai la muang thei kan ni lo malam pan chuan kan tlan zela room pakhata chuan tlan lut le in chair lo om chu lalopin tuk ver chu ka chu chi a bona chuan kan chuak thei ta tuk ver atanga hlavak lo kora chuan tomin kanin kwa khom rui mai karin dan chuan pon lama chuan kan him karinga ma se alo ni lo kan chak ka watang chuan denia chu sei pui nen ron lang hlolin mel thi nuang nui deuh sung chung hian in thivek ton ka ti kha ti pain min ron che ka ni chu ka au chuak thot ka thungil ot mai ka taksa te chu ka indap thuak ka bulamu ka bial nurin zuali chuan I tra em thiana enga tinge ti in min lo zota rin zuali ka mu chu ka kwa ngoi ngoi mai buan in pon lama chuan chuakin ni alo chuak war to ka thiante Cindy Mary Christy Jacob le mai kalate denia te chu an lo thau vek to a an mel ka mu chu ka lim kher mai khang zong kha atak tak ni lovin ka mumang le ka lo ni mumang mai ani chu ka lim hle a an zinga chuan ka khide vur reng mai a chan min zo thina engma tin ka chang mai zel kha kan thil ton kha ka mumang ani kha kalom e mani a top ta